ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chi bai kan buk le vek chu tukina chuan rilru hahna chu rilru atanga thunun turani ti kan ngai thla ho le don ani ato pera chuan u naute u adik le za uma piang a fel le thiang hlima piang adu om le thang moya piang a chata faktla kani phot chuan chungai twa ro u Philippi bungli changriat iril ruha na awanga ibuai na kha ibeng pani in kara changa lo chwa kani ti sia em ingai twa na achanga lo omani a iril ruwa ithil ngai twa milzelin ril ruha na ineyang ril rumwa na nei du chuan iril ruwa ithil ngai twa te chu ithunun tlat angai thungani mi enge moza te tan chuan rilru chu lam lian dung ang hi ani a thil eng po an tlan tlang tir mai zela thil chu lo le changkai lo pui an en liam maya mi te chendar tu thu ziak social media an en duat buka o na swala shwai lu tu thu changkai lo nen lam an thlar lo an rilru lam lian chu chutiang thil sang ati bul hlua a chang chuan mak an tilet ling thunga engwangin nge an rilru a ha chiam chante chu an shethiam lo le tlat zok chin Bible chuan chumilet ling chuan thuron atar langa Philippi bungli changria ta chuan hetiang hiana soi ato pera chuan u naute u adik le za uma piang a fel le thiang hlima piang adu om le thang moya piang a chata faktla ani phot chuan chung chu ngai tu azok ro u ti in iril ruha na tizia tur chuan ithil ngai tu me kha thlagang che heng Bible changa hian thuron rabi pariat iril ruwa ithunun tur ape che nangma kha hanin zote acha em faktla kani em thutak ani em athang moyem adikem athiang hlimem amoyem aza omem chulkari man mek dan kha han ngai to te ithu soi to te ile khabu chiar te I hlangai thlak te ithu chiar te TV ithil ente I hun ola ithil ti te chu engtin nge ithil ti sang te chuan khing te khong pariat te khi an paltlang chulkar liam ta a ithil ti sang te kha an cha em thu takan ni em an thang moyem an dikem an za omem an moyem an thiang hlimem ani lo chuan iril ru kha iti dan me thlakin thil dang ingai tu angai ti na ani na taka chuan khang te khong pariat te khan pathian ni na an soi ni ti chuan thil tha faktlak thutak za dik thiang hlim le moi ingai tu khan pathian imit thla ti na ani telang Isaya bungsom ni paruk chang thuma chuan hetiang hiana soya nget taka nangma a in ngat te chu thlamuang takin yom tira ti in Indo pui pani na hun laya Dutch mi Christian pakhat chuan he Bible chang takna chu aman chiang hle ama le achung te chuan Nazi hawan thukru china anu chuan man chuan ni a in swat na huna thon ni ve in aleizon nu le apa phei chuan an thi pha ve hial ma se chu hun rap thak takara chuan ril ruha dam na thuruk chu aman chuak ta ani hetiang hiana soya khoveli thirani chuan ilungai hle anga nangma le nangma in enani po in ibeidong thua yang Krista ithirani thung chuan chulna I mu ang ti in
ikyang vela chuan eng po thleng se I thil ngai tu atana I thlan chuan nasa takin ati she om thei che pathian lam I thlir ani thung chuan ani chuan ha chot na famkin a chan tir nge yang che